Mizorama Nuthlawi wanga Nuthlawi tambera 4.08% kan ni apani na chu Nagaland ni in 0.88% an ni hetianga Nuthlawi kan nga ber chhan hi khotlanga meiche in man tam lu tuka wangle meiche lalna le ro rel na chung ko tam wang ni a chu dani India rama Christian tam na ber Nagaland le Mizoram kan ni laya Nuthlawi nga ber le adot tu ni na kan ho pha hi chu aza thlang lam deuh chu ni in alang heti lai hian India rama state lian ber pol le mihring tamna Uttar Pradesh ero chu Nuthlawi tlemna ber ani hlau thung Uttar Pradesh le Hindu kulmuk tamna ani awangin meichia an khwa khir tha a nupa in chenna tlema wangin Nuthlawi an tlem ni anga yani hetianga Mizoram Nuthlawi tam chan ni omalang kong sang om theya chungte chui han bi chiang te ang pakhat na zu wang Nuthlawi tam taka zo chian chin hian an pasal pomlai ten zu an in na salutuka chungkwa nupui fanau ngai to lek lawa an rui khum renga wang le kuthlak an chin china wangin an nei pe to lo awanga I chen an ni thu min shil an tam hle heya wang hian atam zo khi chu an in chen hlen ta thin ani pahnih na ler ko wang mani nupui pasal pol chape der si lo meiche dang ti tuai nal deuh le id om deuh hmurem chana piang bo le huam ching pa ho zinga hian an tam hle a an nupui te ngai zong nei sanin an ui re sana nu berina twar thei to lo china lo thei lovina chwa san ta thin ani hetiang boka mani pasal te tlan chwa sana mi padang kop ching nei zui le chuang si lova Nuthlawi zui ta te pon om nual bok thin pathumna nu ber ui re wang meiche ui re hi dem vek hlei thei an ni lo mi pa zei lo lutuk le mani chong in ngai to nupui te pol hlim dan tur ngai to mi alo an tam hle nu ber a hlim ve ngai lowa du khop a hmu ve thin lowa wangin mi padang amel ve tamai thin ani nu pakhat ui re ina soi ka hria reng thin chu kan pa hian kan in nei tira tangin ka du khop min pe ve ngai lo reng ama chia in ngai to a adu tok zel thin ka hlim ve dan tur ka hril thin po in a oi du ngai lova mi nupa in ngei tak le hlim takan om te ka hmu in ka it ngoya chu wangin midanga en chin ve reng te ang ka ti a kan di china lom mo le a ti a adik viawang meiche ler le om her hrim kumtlin hma a mi papol pong swal tok chanthi nei hma lutuk pian swal na chi khata wanga uire po soi turan op nual bok atam zo khi chu mi pa zei lo wang le rui zor tak chunga nupui te mal khan chunga pol him pe chuang lo an tam wang ni inalang palina virgin lo wang nula tam tak hetiang in ka zo thin iswanu mari ila angem ti in za thlak deuh ma se ang to lo tia min chang tuan tam hle iswa hming lam mewa zo na chu ring tu tan chuan do ta chan har sa takani reng thin meichia in pasala nei hma a athil nei zung thum bok lek po a hum him zo lo awangin pasala neya nu pakhuma hlimna an chen lain mi patam ber chuan anupui virgin lo chan adon kirna sa hle thin hetiang bok hian mi pa po in nupui nei hma a meichia pol na sa chuan in zo chhuah ni khwa a om lo thei lova ril ru a hliam tona atopa in chenna a thlen thin hetianga in chen pha hi tam takan oma an soi chuak lo mai chawani pangana rui hlo wang a hmeya pa in nupui pasal in nei lai reng zinga tlangwal nulat laia rui hlo ti ching doklak in nei hnu fa nei dua to hnu po a sim thei to lo tam takan oma wangin in hir ngona alo na sa chho zela atopa in chenna a thlen ta thina hei hian Nuthlawi tam taka hring chhuak thin ani parukna nu le pa zir lo wang a in ne ate indu in hmangai hle ma se nu le patam tak ma ni famote mak pa te musit le di riam ching engemaw zat an om thina atopa an in chen lui tir hial thin hetianga chung ko in rem lo na wanga nupa in chen dar hi tam tak mu tur an om anei tu berina du lo wang ni lova nu le pa far nu le nu cha te lo in rola wanga nupa in chen ta te hi tam tak an om hei hian Nuthlawi tam taka shin pha thin pasari na thatchiat wang chung ko din to chuan nula tlangwal lai angani to lova phur rit phur
angai zui ngal mai thin hetiang huna hian mahni nupui pasal fanau te chawm enkol pe lo awangin in hir ngo na lo oma atopa in chhuah san le in tlan bo san na alo thleng thin hetiang awanga nupui pasal thenta te hi hmun hrang hrang a hmuh tur an awm nual thin pariat na thu tiam a rin awm lo wang pathian le ko shan ho ma a tiam tlate ti chung reng si a mahni thu tiam bo chhia le poisa lova nupui pasal chen sam em ten tam hle puithiam kal tlanga pathian le ko shan ho ma a dam chunga mahni nupui pasal nei tura in tiam to tam tak mahni thu tiam marin om le du si lo an om china wangin nuthloi an tam pha china ni pakwana thi na wang nupa in ngei tak hlim taka chhungkwan om laia pa berin a boral san hian hmeichhe fel le pa ngai chuan changdang bel mai lovina dam chhungin chhungkwa enkola a fa te a ṭul pui thin a bikin nu ain pan boral hma zawk tlangpui ni in a ngai thei hei hian nuthloi hmei thai tam taka hring thin ani sawmna eibar din hmun in thlau wang a hmei a pa in nei hnuah chhungkaw eibar khusak din hmun a in buk tawk lo le in thlau lutuk hian in hmuh sin na nasa taka awm duh hle hei hian in hngir ngo na a siama atopa in chen a ṭhul le thin hetiang awanga in chen na hi a awm ve cheuh mai hei hian nuthloi engemaw zat a hring chhuak thin ani a tlangkom na king bak pawh hi kan rama nuthloi tam em na chhan hi soitur tam takala awm thei awme a zawai a tarlan sen ani lo tarlan tak ang khian India rama Christian tam na ber state chu Nagaland ni in 87.93% Christian an ni a Mizoram in dotin 87% Christian kan ni Christian tam na ber dot tu hial ni si hian nuthloi tam na ber state kan han ni hi chu aza thlak tak zet ni in a lang heng baka India rama ber ni na kan nei mek chu kan cancer ve tam lama te HIV AIDS rui hlo tol ruk le zor ral thuam tol ruk le adang te ani a chhuanom fashion lem lo hle chu wangin kan ram hi in enfia ava hun to te lul em phul lem pha nan ringwata sum sen vak ai chuan king kan ram le hnamwal phona ra phlak tak te khi sutkian ani theinan sum tam tham tak te sen ral ni jok chin ta se avanti zia don em ma se kan ram shwai tu te hian kan hmel hem na lai te hi an vei phalo ani ma na keimire thei dai kilkarami hian kan ni kang mau pu pui ve pop mai ani e Dr. Silaram pana